Pathianin min hruai a, kan hun hnuhnung lam tak tak chu kan hmang mek ta reng mai. Khawngaihna kan chan te hi hlu ka ti ropui ka ti a, tin a hnathawh hmu thei kan awm te hi a ropui tak zet a ni. Helai hmunah hian Upur takin kan lo kal a, hreh takin kan chakna hi chu nia chakna pawh awm bawk a, mahse upur awm hle a ni, mahse Pathianin min hruai a, a hnathawh hmu turin a hnathawh hmu turin kan kal a ni kan tih rual hian a hnathawh hi kan hmuh loh hian hlauthawp a tih chuan hlauthawng reng chak ve bawk si. Khawi hmunah mah hian ka rawngbawlna hmun min buatsaih sak hian an hnialna hi ka rilru hian a nei lo hrim hrim a. Pathian khawngaihna vangin lawm tak hian kan dawng phawt a, mahse remchang dawm te lo awm ve a. Chu anih chuan kal lo kha ni mai thin a. Helai hmunah pawh hian America a nihna te hian kal min chak tir a, kan hreh bawk a, nu pur bawk a, mahse sita kan khan Lalpan a hnathawh min hmuh tir a, inhmel duhawm tak hian kan thinlung a khawih sa hrim hrim a. Mahse keini hi Aw, heti zawng hi kan ni a, inhmuh hlim pawhin kan rin inrinaiin kan tlawm a eng nge ni ih in beisei kha kan ni pha lo mai thei a, keini kei hi hei Pathian khawngaihna in zai te an rawn kan bawl thin a, thenkhat chuan Kal velna te hian celebrity ball tak te min bawl ve thin a, mahse ka thinlung hi celebrity awmin a awm lo ve hrim hrim a. Mi ten Lalpa rawn bawl tu nia min hmuh hi ka duh ber a, chuvangin ka sam pawh hi ka dai lo. Sam dai huami an ti thin a. Hei tunah hian a hun ta viau mai, dai hun ta viau mai, eh meh hun ta viau mai, meh loh chuanin ti hianin a rawn var suau suau mai a. Mahse, ka duh chu ka lan dana a mawina lam ah hian mitena Lalpa rawn bawltua min hmuh loh hi ka hlau va. A mite chu nalh tak tin i Pathian rawn bawl se ka sawisel lo keimah leh Pathian inkar kha nih chu mi ka sawiselna emaw ka inti a ni. Hei ti hian lan hi ka duh a ni. Tin, praise and worship te kan nei thin a, Mizoram hmun hrang hrangah te pawh chu chu ka rawn bawlna tam ber a ni a. Fakna inkhawm tih ang chi te, heng pastor circle pakhat ah hian kohhran eng emaw zat a awm a, chung infinkhawm chu pastor bial kan ti thin a, chung program ah te chuan hun hi kan hmang fo thin a. Mahse, ropui takin ka kal ngai lo. Ka mamawh. Leh a tul dan ang chin ka kal thin a, zuitu pawh hi ka zawng ngai lo. Tute emaw kal remchang, kalpui remchang an awm a, a lo tel ve duh te an awm hian an inber a. A hranpa taka min an zui dul dul tur hian tumah hi ka ti ngai lo va. Kan chhungkua kan kal loh chuan kan rawngbawlna min tawihawm ve tur a inngai tlat rawngbawlpui 2 khat chu pawh mi tlawm chi ve tak te tiang te nen hian kan ni tlangpui thin a ni. Chutiang chuan hei ropui taka va lan tum lo hram hram hi ka duh ve dan a ni a. Ih helai hmuna kan lo kal pawh hian hmun dang ang bawkin an rin ai hian Ah, tih te kha ka rilru a awm a, hah ru ve deuh ka rilru kha. Umm, nangni ah pawh hian chu chu awm deuhin ka hria, chiar chuar a. Ka ring, ka ring dan hi. Mahse, Pathian min khawngaih hei kan hun tawp lam chu kan hmang a, a hnathawh te min hmuh tir a, a lawm ka ti a. Hi tunah hian Pathian ina a hnathawh hmu thei a, Min siam ve ngawt mai hi hlu ka ti em em a ni, a ropui ka ti. Pathian hi tha khawp mai. Chanchin tha Zohang ziak bung 14 chang khat atanga chang kha i chhiar ang. Kan thupui tur chu in thinlung mang ang suh se. Chang khatna thu kha Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u tih in thinlung mang ang suh se tih lai kha an sawi ve leh kan tum chu ni. Chanchin tha Zohana ziak bung 14 chang khat atanga chang thlengin chhiar tan ang. In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa ina awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u. Ka awmna nangni pawhin awm theih nan ka kalna tur kawng chin in hria e, a ti a. Thawman a hnenah, Lalpa, i kalna tur chin kan hre lo asin, a kawng engtin nge kan hriat ang? a ti a. Isua'n a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. In thinlung mang ang suh se. Chang khatna thu hian Lal Isua'n mang ang suh, Pathian in ring angin Kei pawh min ring ve rawh u tiin a zirtirte hnenah a thuchah hnuhnung kha a sawi a. Engvangin nge Lal Isu hian mang ang suh u a tih? Engati nge thlamuanna thu hi sawi le kan tih chuan he khawvela hun kha lo tawp dawn hnai tawh a, mantir a awmin khenbeh a tihhlum a ni thuai dawn a ni tih a hria a. Chumi hun atan chuan a zirtirte kha lo inbuatsaih lawk turin a ti a, a lo thlamuan a kha thu kha a sawi a. Thlamuan an mamawh zia kha hre chiang em em a, tichuan kha thu kha a sawi a ni. Ringtute hian thlamuan kan mamawh fo thin tur. Thlamuan ngai te, fuih ngai te, Tihharh ngai te, tihchak ngai te kan nih fo thin avangin infuih tawn turin min zirtir a ni. Mihring tum chhova kal nun hrim hrim maiah hian hlauh tur, invenna tur, fimkhurna tur hi tam em em mai a ni. Kan ei leh in thuah te inven a ngai a, eizawnna thuah te pawh a ni a, tin hei nitin khawsak leh nunphung hrim hrimah hian mihring nun hi chep leh hlauhawm tak mai hi a lo ni hrim hrim mai. Kan taksa pawh hi eng emaw hlek a palh mai thei a ni a, eng emaw hlek a chhe tlu sawp mai thei a ni a. Hman kum deuh khanin, hman kum lawk khanin hei kan khuaah Lungleiah khan mi pakhat thusawi kha, a thusawi zo kha Lalbik nan sawi rual khan a tlu a, pulpit-ah khan a thi der mai nih chu. He mihring nun hi nghet lo va ni. A tlo lo va, a haw va, a rin tlak lo va hlauhthawn awm a ni. A dawrawm viau a ni. Chuvang chu ni Bible hian hlau lo tura min zir min zirtir mawlh mawlh mai. Bible hi kan en chuan a tir atanga tawp thleng hian thlamuanna thu in a khat a. Bible leh limbu thenkhatah chuan thlamuanna thu tia dah te kha a ni kha. Chu thlamuanna thu chu tute tan dangmah ni lovin keimahni tan ngei hian a ni a, kan mamawh avangin mihring chak lo leh dawrawm tak te hian Pathian thu hi kan mamawh a, thlamuanna thu hi kan mamawh a ni. Lal Isua chuan, Ka Pa inah awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang chu. Ka awmna, nangni pawhin awm theih nan ka kalna tur kawng chin in hria e. Lal Isua hian eng thil nge thlamuanpui tura min tih le? Thlamuan takin awm rawh u, in thinlung bang ang suh se a tih kha. Eng thil nge thlamuanpui tura min tih? Engvangin nge in thinlung bang ang suh se min tih ngawt chu le? Eng chu nge maw kan thlamuanpui ang le? Engvangin nge maw kan thlamuan ngawt ang le? Lal Isua Krista hian vawiina kan mamawh nia kan hriat leh in leh lo hmangin min thlamuan lo va, sum leh pain min thlamuan lo va, kan lo hlim deuhna tur te, Kan lo hahdam ve deuhna tur te, kan lo lawm ve deuhna tur te hi kawng dang min kawm hmuh hran lo. Heti hian a ti a, In tan hmun siamin ka kal dawn hi. In tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang, ka hnenah ka lang che u, ka awm nan ang ni pawhin awm ve theih nan tiin min thlamuan a ni. A hnena kan la awm ve na tur hi ni kan inthlamuanna tur chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtute thlamuang taka kan awmna tur atan hei hi pawimawh ber a, a hnena kan awm ve na tur a ni. Hei nge hi kan inthlamuanpuina tur chu a ni ta. Luka bung sawm chang 20 kha Isuan a zirtirte hnenah khan, Aw, a zirtirte kha a tir chhuak a, chanchin tha thu hril tur kha. Tichuan an lo hawng leh report an han pe a, E, hei Lalpa, i hming ramhuai te pawh kan lo chhuak hial mawle, a va lawmawm em tih. Pathian hming ramhuai meuh han nawh chhuak, han nawh chhuah te chu a ropui dawn zia kha maw. Chutah chuan Isuan a zirtirte hnenah chuan, Ramhuai te in thu thuah an awm avangin lawm suh. Engvangin lawm ru tih kha. Vana in hming ziak a nih vangin lawm ru. Ramhuai te kan thu thu an awmna hmun hi maw tisa thlirna mit atang pawhin a hlimawm hrim hrim a ni tu. Helaiah khan thil tih theihna kha a awm a, power a awm a, chu chuanin tih theih awm loh ang taka lang min a zawin an tih theih lo, mi tam takin an hlo kha tih theihna min pe ni a va tha em. Chuti taka thil tih theihna chu nei ni ta teh reng ila, vawiin a kan ta a ni lo. Kawngpui dunga a tawp hlei thei lova motor in zui zut zut mai te hi ka awt a ni aw, pakhat hi chu phur chhoh dan hi awm se ka ti. Kan ta ni lo ram in phar duai duai mai te ti ru. Kan in ni lo mawi te in tlar pet put zawng zawng te zingah hian kan ta tur hi ka siam ve che ka. Chutiang thil tih theihna chu nei nin teh reng ila, ka ta tur hi ka din ve hrim hrim a. Vawiin ka aw leh ka ta ni se tih ka lo thlak hlelh ruk thenkhat te hi chu ka kawl ve nia nualin ka ring a ni. Kha thil tih theihna kha nei teh reng ila. Mahse chung thil zawng zawng chu sawi lang lovin Lali chuan a tar lan chu vana kan hming ziak a nih leh nih loh thu lai zawk a khan i ngai pawimawh turin min ti a ni. Chu chu thlamuanpui theih a nih chuan thlamuanpui turin min ti a ni. Vana hming ziak pawimawh zia, nakina Lal Isua'n kan tan hmuna buatsaihna hmuna a hnena la chen ve tur hlut zia hi eng emaw chen helai thu hian hrilhfian a awmin ka hria a. Unau duh tak, van ei hming ziak a ni ve tawh em tih hi tun a kan camp chu hnu lamah hian ka zawt duh che a ni. Nunna pawh hian i hming hi chuang ve tak zet em tak zet em tih hi ngaihtuah ang che. Hun tha te hi kan nei reng dawn lo. Nakinah inchhir a kan au ruai ruai hun hi a lo thlen hmain Lalpa hnenah kan kir a pawimawh em em a ni. Tichuan, tunah hian keini ringtute thlarau khawvel dinhmun hi a famkimin kan la hre rih lo vang. Keimahni hi Lalpa hnena la cheng ve tura inbuatsaiin, Krista thisena silfaina kan dawn tawh kha pawm tlat phawt mai tur kha kan ni a. Khawvel fa ni ai chuan nakina kan ropuina tur hi kan thlir zawk hram hram tur kha a la ni rih phawt mai kha a ni a. Tunah pawh hian heti tak hian kan nghet a, i kan tha lai te pawh hi in fel ka ti a, Lalpa lamah heti tak hian kan hneh chuan, tunah heti taka Lalpa lama kan hneh chuan nakin a famkim kan hmuh hunah, a famkim kan chan hunah phei chuan Lalpa kan hmangaihna hi eng ang taka nasa ni ang maw tih ka ngaihtuah thin a. La Siamtui, Lal Isua kan hmuhin Hnehtu chu fakin kan zai ang a tih te hi kan va han changchir kuang dawn tak em. Krista zara ropui taka ngama hnehtu dinhmun luahtu te hian Lal Isua kan hmuh hunah chuan kan insum thei tawh lo tawp ang. Kan inkuangkuah hle hle thei tawh lo tawp ang. Kan ding ut ringawt tawh lo tawp ang. Mak kan la ti hle ang tah chuan hremhmun mai an chhuan a tih te hi a dik dawn a ni. Mak hi kan meng phar awn awn dawn a ni ringawt mai. Chumi hunah chuan hei naupang hnenah chuan, Vawiinah fel tak i awm chuan i thil duh zawng deuh kha i awh ngawih ngawih kha ka lei sak dawn che, ti ta ila i an fel nghal em em ringawt mai a ni. Apa hi khawnge ka dah that ang, i ka ti fai ang aw, ka lo pui ang che aw an ti chul mai tih ang chu, chu chu i duh em, ka lak sak ang che aw an ti a. Khatiang thinlung kha. Nakinah a famkim kan hriat hunah chuan, a famkim kan hmuh hunah chuan chu thinlung Pathian duhzawng chauh tih changna thinlung chuan kan la khat dawn a ni. Korinthon khat bung 13 chang 12 ah khan tunah zawng darthlangah kan hmu riai ruai a ni. Chutih hunah erawh chuan inhmatawnin a ni tawn. Tunah zawng kim lovin ka hria. Chutih hunah erawh chuan mi hriat kim thin ang hian ka hre kim tawh ang a ti. Mi hriat kim thin ang hian ka hre kim tawh ang. Chutih hunah chuan Lalpan mi hriat kim thin ang hian Lalpa chu ka hre kim tawh ang. Pathianin a min hriat kim thin ang a, amah hriat kim ve mai hi maw thil na mai lo lutuk a ni. Thil satliah lo lutuk a ni. Ropui nasa tak rapthlak tak a ni. Sawifiah theih loh khawp ropui a ni. Kan samzai te lam hi hre vek a ti ru. Kan thinlung ngaihtuahna te lam hian a hre vek si a. Min hriatna famkim tak mai a chu. Nakinah chuan amah Pathian chu kan hmu mai ni lo ve. Amah Pathian thinlung zawng zawng te chu kan han hre fiah mai dawn a. Kan han hre famkim mai dawn a ni a. A fa ropui nasa dawn em. Tunah hi chuan tawng ah sawifiah ngaihna awm lo va ni. Kan tawng hian, mihring tawng hian a sawifiah thei lo va. A la ropui nasa dawn em em a ni tih hi hre reng ang u. Chumi hunah chuan maw Pathian chu eng tak nge a lo nih chu ai? Eng ang taka ropui nge a lo nih chu kan han hre tawh ang a, eng ang taka thil ti thei nge a nih te chu kan han hre tawh ang a. Chu zawng ai chuan e he ti tak hian min lo hmangaih nih hi tih kha kan han hre fiah tawh dawn a ni. Chung zawng zawng kan hriat fiah hunah meuh chuan maw Chumi hunah meuh chuan chu Pathian ropui tak min hmangaihna nasa tak chhan let duhna chuan kan khat ang. Tiru, kan khat ang. A duhzawng tih duhna thinlung hi kan khat dawn a ni. Chutih hunah chuan Lalpa hmai hian kan in surrender tak zet ang a, a ropuina buang chhuak tur hi kan aw zawng zawng hi kan chhuah ang a, kan kut leh ke te hi kan chet dawr dawr ang tih hi a hriat reng a ni. Chu hun chu lawm kan thlir tur chu, chu chu kan inthlamuanna tur a ni. Chu chu kan thlamuanpui tur chu ni ta reng chu. Ringtu tena kan thlir tur chu, chu chu kan beisei anga chu chu kan inthlamuan tur a ni. Chu chu engtikah maw hian a lo la thleng ngei ngei dawn a, a lo la thleng ngei ngei dawn a ni tih hi kan ring tlat ang. Chu chu kan inthlamuanpui tur chu a ni. Zan kan mut dawnin a tuk zing kan thu leh ngei dawn em tih hre lo mah ila, zinga min kai thotu turin alarm kan set thin ang hian kan beisei vanram hi la hmu lo mah ila, hmu hauh lo mah ila a lo la thleng dawn a, kan hma awm a ni. Chu thu chuan intichak tawn turin, inthlamuan tawn turin min ti a ni. Chang rukna thu khian Zohna bung 14 chang rukna kan chhiar tawp berah khan keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo, Lal Isuan a ti a. Pa hnen thlenna kawng hi Lal Isuan min kawh hmuh nghal a, a pawimawh ber erawh chu chu hmun chu kan chang ve dawn em tihna tih hi a ni. Tunlai hian Mizoramah chuan helaiah chuan a ni hauh lo vang a, chhandamna kawng min buatsaih sak lungawipui tawk lo anga tal vel hi ka hmu thin a, chu chuan ka rilru a tina thin em em a ni. Chhandamna kawng dang eng emaw buaipui pah chuti kan tih chuan chhandam kan ni ang tih ang tiat ruah a la thil sawi thin hi a awm thin a. Keini erawh chuan chhandamna kawng chu Bible min zirtirna hi lungawi takin kan pawm mai a, tihian kan duh tawk mai a ni. Johana bung thum chang 16 ah chuan Pathian in khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh ring apiang an boral lova chatuan a nunna neih zawk nan tih kha tawk chiah a ni. Hetah hian kan lungawi hahdam takin kan awm mai a ni. A va tha em? Pathian chuan heti mai hian min hmangaih a, heti ringawt hian a fapa mal nei chhun min pe a, heti ringawt hian min chhandam a ni. A tawk. Min buatsaih sak fel tawh a, a ba ka awm lo. Chu thu chu ka rin chuan ka thlarau nun chhanhimna atan a tawk a tawk a. Ka rin hneh viau leh viau loh lam pawh ni lovin, ka rin bur leh bur loh chungchanga ka chian em em leh chian em em loh lam pawh pawimawh lo. Pathian chuan inrem lo te inrem lehna thu chu Krista kal thlengin a siam fel tawh. In nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuruk in awm si a ti a, a puang chhuak tawh a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan a ti sa reng tawh. Ka ring dawn nge dawn lo aw? Ka rinna hi rin tlak em aw? Vanram kaina khawp a ni em aw? Chatuana nunna neihna khawp em chu ka ring nghet ve em aw? Ka tih hram kha tul lo fai. Lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu, engkim bul leh engkim tawpna, nangmah siamtu che leh i sam zai lam pawh hre vek tuin nunna ka pe tawh che, ring mai rawh a ti che. Kan lo ring mai hi tawk a ni. Hallelujah. Man ni khanin Pathian hla pakhat min pe a, helai pawh ka share tawh kha. Aw mahni han ti leh ngawt a, nikum a lo ni leh reng tawh a. Kei hetiang ve mai hi Pathian tana tangkai tak tak pawh ni lo. Pathianin a chhandamna chang tura ka thinlung a kai harh hi a va mak em ve aw ka ti ka lawm em em a, ka mittui tla zawih zawih a. Mi tam takin han an hausakna avanga Pathian a hnaih theih loh lai, amah hlatna khawp a hausa in min siam ve lo te hi a lawmawm ka ti a. Chuti ni lo sela kei tehlul ka inveng seng awm si lo va. Mi tam takin an hming thanna te an larna te avanga Pathian an bosan laiin Pathian bosan khawpa larna leh hmingthanna nei ve lo min siam tlat mai te hi a van tha em ve aw, ka va lawm em Lalpa ka ti a. Mi tam takin an nihna ropui tak te leh khawtlangah te leh kawng dang dang an lansarna te chu an theihna zawng zawnga Pathian fakna dal Tu an hman phah lai? Chutiang khawpa lansa, chutiang khawpa pawimawh chu Pathian min dah ve lo te hi min va khawngaih em ka ti a. Krista chhandamna kham khawp lo leh ngaihngam tawk lo ni awm taka thil dang dang buaipui a an intihder kual vel zingah te hi ka tel ve lo te hi ka va lawm em ka ti a ni. Ringtute hian Lal Isua Krista bakah hian eng emaw hlim phah deuhna te, nawm leh zualna te, Him leh zuam te eng emaw dap ruk a tul lo. Chungte chuan min ti chau mai mai a ni, kan mualpho phah leh thin a, kan lungngaih phah leh zawk thin a ni. Lal Isua Krista hi kan nun hlim nan a tawk a, Lal Isua Krista hi kan hahdam nan a tawk a, thil dang a ngai lo va, eng thil dang mah hi kan mamawh tawh lo va ni. Ani chuan chatuan nunna kawng min buatsaih sak a, Min ring rawh u, hei hi kawng awm chhun chu a ni a, hei chauh hi kawng chu a ni a ti kha thlamuanpui rawh u. Thlamuanpui rawh u, thlamuanpui ula, in thinlung mang ang reng reng suh se, kei min rin hian thlamuang takin awm rawh u, a ti a ni. Kan thuchah sawi tak te Lalpan kan zatan mal mi sawmsak theuh rawh se. Amen.